mangai na hian hlawna reng om lova mangai na fam kim chuan hlawna zongzong an hmut bo zok thin hlawna hian hremna atela lava om chu mangai na ala fam kim lovani episode masa khan mu chen chuan ro hlu fm mai supreme lord ina fragment anu chia chu ala ani kha episode thar bulletin na chuan mu chen chuan supreme lord fragment chu black paper pu nei hloting takin ala thei ta a he fragment hian he tiang chakna chak tak hi akeng telang ti a be seilo tuna chuan helai hun an lu na kongkhar kha sil ani to a tuma le thei ani to lo chu wang chuan tornado pon lama omte chu an lung oi lo hle a mu chen a lo lan hun ngakin chetlak in ring rangin an lo om thap ani senior cia uran hian liu ing zo zuan le midang ekemozat mu chen ti boi tum tu te chu alo dang me kani uran chuan tornado chu abo don nai ti a ria a top ro chon mi zongjong chu mu chen lampan chuan an kal hal vek don ti a chiang hle a chu wangin mu chen a tlan chho theinan yun ling te hi arei the ang ber lo dan na tumani chuta tornado chu aron top ta thuta mu chen chu rang takin atlan chengal liu ing le tong yen te chuan chet an la ngala sia iran chon dan na tuma ma se zo zon chun alo dang le iran chon apui thei talawani rang takin iuling le tong yen te chuan mu chen chu an dang bet ngala tong yen chuan liu ing ne na tun ma an lo thodun photo awangin an thodun le angai ti asoya mu chen chu beiron puya asom ro hlu chu an lak sak lo ani chuan an thorim na zongjong khan omzia anei don lo ti asoya liu ing chuan thodun chu arem tia ma se ro hlu chu 50-50 a an inse mangai thu asoi chuta rang takin mu chen chu an beidun ta a mu chen chuan rang takin an attack na de chu alo bum thei an bula mithen khat chuan an insu lai chu an mu chuan an lo lom hle a achan chu an insual chu nga a an chau ve le chetlak ve an tumani chuti lai chun mu chen chuan tong yen attack chak tak chu alo bloka ma se liu ing chu mu chen hunga aron lang thuta mu chen din hun chu a chle chuti lai tak chun portal bakhat aron in hong le ngala portal atang chun wen bu seng chu aron langa mu chen chu aron pui liu ing chuan mu chen pui du chana zota wen bu seng chuan mi fel tak chuan thil dik lo chu en liam mai theilo ti zong ina changa engma ti lovin an beron lai chu a thlir theilo ti asoi liu ing chuan an wi sata a theina chu a in den tok na ang bokin aro puya be se mu chen chuan wen bu sengan apui awangin lom thu asoya chuti la chun iran chuan mu chen hena spiritual baptism chu zongwat turin atia chuak ma turin a hril spiritual baptism omna hmuna milo ngak don ni atia iran chunga lom thu sei nu chuan mu chen chu chak takin a chuak ta a wen bu seng hian mu chen speed chak tak chu ma ka ti hle liu ing te hena chuan mu chen chuan phak don chuang lo ti a hrila liu ing chuan thinrim takin ni chapau hi a huat berani thu a soya mu chen chu zuya tum ma se wen bu seng chun lo dang hala level in ang ni ma se wen bu seng hian supreme handbone neya a level puya ne the an la om lo liu ing hena mi fe chuan mi an sei chetur ani lo ti a hril zuya chuta ora chak tak ati chuak le zui liu ing chu a hlau thong hle a wen bu seng chuan hnuailama pai thain zo zuan chu a zu suwa an pahni chuan leilama an tle hazui ani chuta wen bu seng chuan tong ian hne in be du mt azota tong ian chuan an in be na chan tur om lo ti asoya rang takai nai thiar filim ngal chuti lai chon mu chen chuan a fragment mu chu en fia chiwi hnuwa chun supreme lord domain chunga alut ta ani mu chen rin hel angei supreme lord taksa themtero te pain lu na kong khar chu a hong thei ani hemun hi pon lam khovel atangin asang hlaka achunga chon mu chen chuan supreme lord blood essence chu a mu chuak ngal he blood essence claim te po hian ama aya chakte po beilet nan a chakna tipung thei don ani vole khata blood essence chu mu chen taksa aron lut ngala
mu chen chuan thil dik lawa om ti a hrengal a chan chu a taksa chu puak tur ang maya a hriat wang ani ma se bag paper chu a ron che vele ngala mu chen chuan van nei thla takin blood essence chu black paper lampanin an luang lut ni in a hria lightning god body chu activate zui zata he nen hian blood essence thil ti thena hi a tur the nge a pe se chu tiang ani lo chuan harsana len tak a tok don ti a hria chumi hnuah chuan a sin in thlakin jizuan a lo langa academy head chuan holy spiritual mountain trail chu a intran to empty azot jizuan chuan tian in chambers le heavenly emperor polami pi an sipai te chuan demon palace an thling to ti report adon thu a hrila academy head chuan jizuan hena holy spiritual mountain trail a spiritual baptism lo man mai mai ai hian kan ro man na lian zok kha apoi mo zok ti hre rengang che eng thil hriat lok lo mai min ti buai ka du lo abik takin khapa mu chen kha na tia jizuan chuan hlo thon tur om lo e he spiritual baptism hi chu kan ta na bonus claim te ang chawani chuti rolin mu chen ron che chuak le ti ka hria mu po ka chak to hle ani ati academy head chuan ingai ne mama ani lo mo mana tang to in iplen fing tak tak te kha mu chen aran in rol to chuan a chhevek a tlol fo thin ti i thein ta em ni ati jizuan chuan kha chu man lai thilani e tuna chun ka ro man na hi aron ti boy to don lo mai chan nge ya atlom lai mu chau hi ka du ani ati mu chen minga chei rual chuan jizuan chu illusion a aluta mu chen chu a mu chen chuan jizuan heng thil hian spiritual le na thil theng te kha a hriat chhuati le ta chi ani mo atia jizuan chuan indona chu bum na khovel ani alom heta local remote lo hian Beisang Academy hian Kansen Academy hi min el thei tak tak don emti uluk takin ngai tua zok ro ati mu chen chuan nang hian min do dal thei iring em ni ati tin demon palace te hi iral thomatan ipang em ni atia jizuan chuan katan chuan ka mita hling om pai bongai me chawi ni ati vele mu chen chuan nangma nge hian i mihring ni na dik tak le engkim i hlo to ani ma se ithil hlo tak i mihring thinlung kha tuna ithil di thena I chapo pui MMI hian apoi mo zok de yasin ati velia jizuan chuan hetiang muna hian emotion rilruput mangchung chang ila soyamo ati mu chen chuan ingai to na hi akhongai thak le mai thian ni na hi mimal hlok na tura man ro mai chawini ngaya mangai na hi thunei khapna chen angin I hmuwa thu ka inzom na hi michak loten thlopna an hmu na man ro mai chawin ingaya ni ti ro ati jizuan chuan nei tlak om chun le nei hlutlak om chun chu thil ti theina fam kim engkim thunun vek theina chau hi ani rel runo le emotion nei hi thil ti theina le mani in thunun na konga min ti boy tu chaklo na mai an nia chaklo na zongzonga chaklo na ber an ni zokati mu chen chun a chang velia ani tak chu wang tak chuna lom I hlo cham le vai chuan engma I nei to lowang ti hlaw ani lom ni thian I nei rova mangai la I nei heklo chu ka izumna po ingai poi mo lo I chuan mi thil ti thina ringot hi chu munrem lo taka in sak ang me ani a chim le watanga ti jizuan chuan mu chen chu iring tak tak amo thil ti thena fam kim kan ma chon che hian engkim hi chiang takin alo lang mai thin tuna hian I tlom dan tu le kong sang sanga ti thiat I ni lai tur chu ka hlok vek to tlat mai atia jizuan chuan demon palace le mu chen academy te chu ti thiat veka ti chim vek anga a om lai tur chu amit thla nga la mu chen an hlu le poimo ati zongzong te chu atopa chun athune na hnuya engma lo mai alani don thu a soi zui bokani chutila chon jizuan chuan mu chen a thu sei khan arel ru ati boy ve hle ani ti a hria ama ero chu mu chen chu atana mi hla omani lo thu a sei le thuaya a chan chu apu khan an thla tiang him pure bloodline member ani angin arel ru ti chak tu le an mission ro puizo ka chau ri ru pe turin alo chet non tir to wangani jizuan chon apu thuron chu adikani ti apom thlapani chumi hno chon asin chu mu chen a ain thak le ta thil she om le na tin reng apal tlang hnuwa atopa chon mu chen hian ataksa chunga thil ti thina ron lu chu atur chuak thei ta hlo mai a lightning god body chu a stage ni na lai alo thleng man to ti a hriat chon ama point makati hle chuta black paper chu enfia achunga thuin zia hlui tam tak chu ahmuta mu chen hin he black paper hi supreme divine body technique pakhat indestructible solar body atelani ti a hre chuak ta
he hi great solar undying body anei theina tur bultan na ani aura chaktak aron chho chuan demon hlom tak angmain alantira ma sem mu chen chuan he hi technique ro puizok chunga thil pakhat chau ani ti atha chiang hle ani chuta he black lining scripture he black paper hi ani na taka chuan manlai le khapuro pui palizinga pakhat alo ni reng ani ti atha thiam ta he mi supreme divine body technique peng pali te hi ti fel zir chhuwa vek ani chuan immortal form ro pui tak chu alo lang chuak don ani chu ti chet theilo le taksathi theilo indestructible body aniang mu chen chuan he black paper hi chu tiang palizinga pakhat ani takset ani ti atheta a he hian ceiling power maktak mai ani bokani tuna chuan engwanga demonic pillar pokha lo sil phor thengi ani ti chu achan a thiam ta chi ani supreme lord taksa peng sang te nen chuan mu chen hian phek thum dang ceiling volume body refining volume le sea cultivation volume te chu a mu thei chuan thi theilo taksa immortal golden body stage ma saber chu asiam theidon ani ti a thiam ta a khovela supreme divine body technique ming thang som ko pako omjinga he technique hi palina lai ani ti a bokani he supreme lord blood essence ro pui tak hi a hlu ema midang te hian mu chenan heng ro hlu te hi anei ti an thlet chuak ani ve chuan besang academy po hian an hum him zo don lo tlatani ma se mu chen chuan he thil ti thena hi athunun thei vek ani chuan mi pakhat wa chan chu adu emo achung te hum hima du emo anu wa zon chu adu ani point chumi ti hloting tur chuan chakna anei tok to don ani ti aring tlata chu wain mu chen chuan he thil ti thena thar hi engti kong zong pon thiam ngai atumani chumi nu lightning god body thil ti thena mang chuan spirit cleansing pool spiritual baptism omna lampanin athlok chuak ta a kong laka chuan cultivator tam tak anlo in be mup mupa anchunga chuan holy spiritual mountain level pathumna ani ti tilang tu englian tak chu ande sep bokani heti la hen level 2 na om iran chu alo boy hle a achan chu mu chen chu alo thlen har em wangani chu ta liu ing chuan mu chen chu ala ngak ringem ti azota mu chen hi alo lang kher lo thei ti asai thil om thei pani chaw om ti asai bo pakhata chuan tu emo in athata ni mei thei apani na chon spiritual treasure amu anga chuta chon lung oin adu tok to mei thei chu wangin he mun hi nungchungin achu san theilo mei thei ti a hriata wangin lokir le hlawani ati yuran chuan chu tiang thu beng chenglu tuk chu sei to lo turina hrila mu chen hi ala damani chun aron lang nge yang ti aring heti la hian el darling si le loli te chuan mu chen hian a theina mang hian atum na hun a thlen lo theina tur a om lo ti an lo soya academy head po chuan mu chen ron lan ngei don awangin lungai lo turin lo thil ve bok ma se tun tu ma hian el pui ta hi mojing tian chau ni lovin pol dangami mi chak tak pa hi an ni an pathum ba ka mountain immortal sekami tong ian po ala om bok an pia om black dragon supreme lord chuan mojing tian hian a chakna nen chuan heng mi te hi arin chhan ngai lo ati ma se mi chak lo te chu thian chak zo ka anin ngat fo thina ti bok chu mu chen a soina ani mu chen hi aron in lan ngam tak tak ani chuan mojing tian hian shailovin athat nge yang ati zui zata besang academy he chuan tunge chakanga tunge chak lawang ti soinan la hmalu tuk ti in a chang chuti la chuan iran chu a hlau thong zuwa sawa achan chu spirit cleansing pool chu ain hon to don wang ani mu chen chu alo la thleng tat lo mi zong in mu chen aron lang don lo ni in an ngai vek ani ma se ron takin mu chen chu a speed chak tak manga alo thlen meu chuan atu mai po chun an ngai ven hlom hle mojing tian po chun angai ven ngala achan chu mu chen hin a flying technique hi hetiang level sang hin a training theitla tani midang te po chuan besang academy atanga local mu chen ani ti an thachiang hle mu chen hin rang takin level parugna a thleng ngala midang zong in anunga an zui chun zom zel pok en level po thleng se tu main an dang theilo level thumna chun mi pakhatin mu chen hena level ni na pan tur hian theina inei lo walo ti mu chen chun thinrim zathian level 9 top thlengin a hnek leng lol nola mu chen chun malma pan chun zom zela a chakna an mu nu chun tu main amita an en ngam lo mu chen chun midang min challenge du in lo mematia abulami zong in an du lo ti an sei ngal veka mu chen chun atopa iran chu a muta iran chuan mu chen chu ai hliamang em ti angai tu ema wangin a mu chu a thamuang hle mu chen chuan wen bu sengan apuya wangin lom thu a seinon le a wen bu seng chun lom thu seinon angai to lo ti a hril chuta iran chuan
mu chen he na eng wang nge lo thlen har em atia chang lawin mu chen chuan spirit cleansing pool spiritual baptism chung changa zota yuran chuan level a thlen thui po le spiritual baptism atanga tharau chakna lo chuak chu a chak jok ti a sei fia level toi jok ami ta hian a chakna tlem te chau an hi ve thei don ani mojing tian pon asang ber level 1 a thleng theilo ti a sei bok chu ta liu ing chuan mu chen chu level 2 na ve a phu lo ti a ron sei mu chen chuan ani chuan eng tin nge nangni po hilai hmuna hian in ve thei jok ati yuran chuan helai hmun lu dan hi ol sam thu le zirlai reng in anma mo level an paltlang phot chuan spirit cleansing pool a hian chakna anwala chuak thei vek ti alo sei yuling le tong ian te chuan mu chen chu the chuan tum yuran chu a thin rim hle a an hne na mu chen hian kumhni dang chau po training na hun la nei se chuan tuma hian in tuk ho lovanga ti ma se mu chen ero arel ru a thamwang in ai ring tok em thum chuta yuling chuan yurani hne na lo in rol lo turin a hrila chuti lai tak chuan mu chen a thin rim chuan yuling chu a hmaya na tak main aron khik saka isoi na le ani chuan ale lama khan kalau khik le anga ti yuling chu a thin rim hle mu chen he na ithi don khop ti in be le tatuma chuti lai tak chuan spiritual pool chunga tharalam chakna chu aron in lum lek tan ta muk mupa mojing tian chuan level ma sabera oma spiritual baptism dong tu mi pali te chu an thlengkim to ti soin lu ing tong ian le zo zon te chu chubin hun sang lampan tur chuan anung zui turin a ko zuya spiritual baptism don theina hnai le chakber stage chu an pan ta ani chu mu chuan yuran chuan mojing tian hena engthen nge ti an tung ti azot wen bu seng po chuan mojing tian hena demon pale se thil ti thei tak nima se chu ti maya hma lampan thei an ni bik lo ti aron suya mojing tian hena thakhat kal ta khan level 8 a spiritual energy tribe tlang to mala min ngai tha hlek su aron ti mojing tian chuan an hun alo thlen hun ngak mai turin a hrila thil danga soilo chuta mu chen chu lo pen chuakin yuran hena mojing tian hi hlawem ni aron ti a yuran chuan a hlaw ho lo ti a sei mu chen chuan mojing tian hi keman kalo ma chhuna nge in ring tok che thina ti a wen bu seng chuan mu chen na chunga rin na nga thua soya midang pathum chu an lo boi puyang ti alo sei vele mu chen chuan akuta phara van borok chu arin thak ta thut mai demonic pillar lian cha chu aron chuaka mi zongjong chu chuan hu chun makan ti hle mu chen chuan mojing tian hena kum tam tak chung besang academy hmel ma ani awangin tuna hian a chanwo mudon ti asoya ma se in be na entrance ma che chuan episode chu van doi thak takin a top le tari ani preview na hian clear zoila